Awle min lo ngaithla te in zavai in chipai ka rawn buk leh cheu in lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te kan lo awm anih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Valpuia chapter sawmpangana kan ngaithla dawn nia aw. Story kan ngaihthlak hmain like te share te subscribe te kan lo ngaipawimawh leh theuh dawn nia. Lalnunpui Mami Zanriah kan ei kham tawh a, Valpuia erawh chuan min rawn message in zanin chu game kan committee lawk dawn a, nakinah kan committee ban veleh ka lo be dawn che nia a tih avangin amah nen inkawm theihna hun remchang a awm si lo. Ka khua har viau mai. Ka nu leh pa te leh U Valpuia nu leh pa te chuan kan inneih hun tur a hun leh ni te ruat fel thuai thuai se tih mawlh mai chu ka rilru a awm a. Mahse keina ruat fel vat vat rawh u. Ti a ka nu leh pa te pawh lo nawr chhian erawh chu thil mawi a nih si lo avangin ka nawr duh lem lo a, an bulah chuan engmah ka sawi ve lem lo. Chutia U Valpuia a committee bawk si avangin room ah keimah in ka awm mai mai a, Emily chungchang chu ka ngaihtuah chhuak thut mai. Eng pawh ni sela Emily chu keimah an kan be ve reng reng teh ang tiin Emily chu kan call a, mahse call a pick up thei miah lo. Ni e min hlau aniang. Mi dik lo te hi chu um loh hian an tlan chhe thin reng a ni. Engvanga u Valpuia hnenah khan dawt lo sawi nge a ni ang tih lah chu ngaihtuah buai a ngai lova a chiang reng mai. Kimkimi tanah theihtawp a lo chhuahpui vel a. Mahse, dawt hial te u Valpuia hnenah lo sawi mah se engmah a ni bawk si lo. Han phone a han biak a, han hauh hrep emaw, han deuh sawh vel emaw chu ka chak viau nain phone a pick up duh miau lo vangin Emily pawh a biak theih loh. Chutia kumah muzal chunga ka phone ka lo khawih mai mai lai chuan ka nuteiin min rawn be thut mai. Ka phone kan pick up vat a, ka nutei chuan, Bawihi, Mami, enge awmzia a? Thingtlang khil khaw lutuk a pasal neih chu i huphurh miah lo tihna mi a? In pa lah driver tih mai a ni a, thil dang engmah thiam nei bawk si lo. Ka tiang ringawt te chu pasal ah han nei la, engtin nge inkhawsak anga nakinah fate in nei anga? Engtin nge in fate pawh in chawm ang? E nute lungngai suh. Fate chu Pathianin min pe a kan lo nei a nih chuan kan chawm ve thei mai ang. U Valpuia ngei pawh nu leh pa te pawh sawrkar hnathawk pawh an ni bik chuang hleinem. Anni pawh thingtlangah an sei lian a, thingtlangah piangin an sei lian a. Hetiang puiah hian an chhuak thei tho alawm. Fate enkawl tur hian hausak kher pawh ngai hleinem. Pathianin a chawmna tur te enkawl dan tur te chu fa min pe nih phawt chuan min ngaihtuah sak leh mai ang. Ka nutei chuan vel che chuan a ring tha ber ni awm fahran a. E ka nute ring tha ber chu ka ni miah lo. Mahse Pathian hi ka ring ve lutuk. Ni e kan nun dan te kan khawsak danah te fel lohna te tam tak nei ve thin mah ila. Pathian erawh hi chu rin tlat tur hei hi chu kei chu ka thupui ve tlat a nia. Phai lama ka awm thin lai pawh khan Pathian hi chu ka ring ve thin lutuk asin. Mahse Pathian kan ring a, ringtu kan ni kan tih avang hian nun perfect sawisel bo kan nei tihna erawh chu a ni bik miah lo. Chutih rualin nun sawisel bo kan nei thei lo, nun perfect kan nei thei lo hetih avang tak hian Pathian rin hi kan mamawh a ni. Nun sawisel bo, mi sel kai loh nun nei ta ila. Mahni mit hmuh ngei pawh fel famkim tak ni ta ila, Pathian a rinte pawh kan lo mamawh kher lo mai thei asin. Mihringah hi chuan chapona te awm nasa in a awm hma thin a, chuvangin eng pawh ni sela kan hma lam hun te chu Pathianin min ngaihtuah vek mai ang nute, min lo ngaihtuah buai duh reng reng suh. Ka nutei chuan, Mami i hre lo anih kha thingtlang nun tak tak hi i hre lo. Thingtlangah te chuan e, thal tui kang, Thal tui van tak tak hunah te tuikhur ami tui chawi te ngai dawn a, tin tuikhurah insuk te ngai dawn a, lo a feh a, thlai chin, ram hnathawh khang zawng zawng kha ngai dawn a, i tlin lo ang, i thei rei lo ang, i peih rei lo ang. E nute kan inruk chhung khan e, chutiang ho i sawi zawng zawng chu ka han ti vek tawh. Valpuia te hian huan an nei a. An huanah kan feh thin a maw? A nuam ka ti lutuk. Chuan insuk te pawh tuikhurah te pawh kan insu lawm. A engmah kha hru chiang a han hrehawm vakna tur ka hre lo. Nia keini chu Aizawl lamah ti hian khawpuiah kan khawsa a thingtlang nun zia reng reng hre lovin. Mahse maw nute a mak lutuk. Thingtlang a cheng te pawh mihring pangngai ve tho an nia. An lo khawsa ve thei tho mai. Chuvangin kei pawh mihring pangngai ka ni ve tho va. Ka khawsa ve thei tho ang. Bakah thingtlang lam mi tam tak hian keini khawpui mite hi intino lutuk leh hna pawh thawk thei lo, thawk ngai lo, thawk duh lo anga te hian mi hian ngai thin a. Mahse khatiang kha kei chu ka ni ve lo. Chuan khatiang kha mi zawng zawng hi kan ni lo a ni tih te pawh hi. A, han hriat tir a, han hmuh tir ve te pawh hi ka chak ve hrim hrim. Ka nutei chuan a ho emai a chutiang a nep lutuk, a nep lutuk a tul lo lutuk. I nu kha nau i pai tawh tur te kha a rawn sawi a, i nau pai te pawh mihring tak takah la insiam chuang lo va, mi tih deuh mi tih loh dan pawh ni bik lo tikhan damdawi ei la a lang chhuak lo anga ni mai alawm. Nakinah hrehawm i ti leh tho tho ang, min rawn phone anga e, ka nute, i thu ka lo awi lo a hrehawm lutuk chu ti kha ti ek e bal e i ti anga, a hrehawm i tih thu kha i rawn report leh dawn tho tho. Enge a nute, ka nuin a rawn phone che ni maw? Ka nuin lo thlem rawh a rawn ti che ni maw? Ka nutei chuan a awmna awm ang lo lutuk a, i nuin chutiang reng reng ka bula rawn sawi lo. Mahse kan ngaihtuah chian hian nangmah ka ngaihtuah vang zawk che nih chu, i chang hma ka ngaihpui vang zawk che nih chu. Nute ka chang hma min ngaihpui avangin ka lawm e. Chuan hei chuna i thu min hrilh. Ka naupai, mihring ah a la insiam tak tak lo damdawi ei mai rawh i tih te kha. A hma ka lo sawi tawh ang chiah khan Pathian min hmuah hian mi fel famkim chu ka ni dawn miah lo tih ka hria. Mahse nute, ka tih ang te kha e ka tih duh loh zawng tak a ni a, khawngaih takin tun hnuah chuan sawi nawn tawh lo hram rawh. Tunah chuan ka nu leh ka pa te pawh palai te hnenah remthu an sawi vek tawh a, a hun leh ni tur ruat fel chiah ngai tawh. Ka nghahhlelh nak laiin engpawh ni se nangni pawhin chhungkuahin in lo kal thei turah ka ngai a, hlim takin min rawn thlah ve ang chu. Ka nutei chuan, Ngawi teh ngawi teh kan awmna hla tham ropui si a, biak inhawngin dan khatna innei pawh ni mang si lo, chutiang inbur chhe neih mai mai tur leh nghal kal pawh kan rawn kal thei kher lo vang. Dan khatna te chuan han nei lang chuan ropui taka lawma inthlah a khatiang te kha ngaih dawn avangin rawn kal hram te pawh kan tum mahna. Mahse khatiang in inneih dan ang vel kha chu e, inbur chhe neih mai mai bak kha ni dawn lo, chuvangin kan rawn kal ka ring lo ve. Ka nutei chuan a ti a. Eng nge nutei inbur chhe nei tih awmzia chu? Aw a ruk a ral a mi hriat vak lova inneih tih ang kha. Khai aw inbur chhe nei an tih pawh ka lo hre ngai miah lo a. A van mak em em a, eng pawh ni se la, lo inbur chhe nei pawh ni ila, lo inthir chhe nei pawh ni ila kei chu a, engmah kha pawi tihna ka nei lo. A innei tura te kan inhmangaih a kan induh phawt chuan bakah inbur chhe nei avang khan Malsawmna kan dawn loh phah pawh ka ring chuang lo a. Ni e, duhthusama te chuan biak inhawng a ropui taka inneih te chu kei pawhin ka duhthusam a ni lutuk alawm. Mahse kan dinhmunin a zir si lo va. Chuvang chuan nangni pawhin in lo hriatthiam a, in lo pawm thiam ve mai a ngai dawn a nih chu. Ka nutei chuan, Awle eng pawh ni rawh se, han inneih ula. Zan ina kan inbiakna hi engtik ni emaw chuan i la hrechhuak ram ram dawn khawp ania aw, lo ngai reng ang che. Eng pawh ni rawh se, duh tawk phawt ang. Chanchin kan inhrilh zel dawn nia, a kal te pawh kan rawn kal thei thut mahna ka nutei chuan a ti a, kan inbiakna kan ti tawp ta. Ka khum atang chuan ka tho chhuak a, darthlang hmaah chuan va dingin darthlangah chuan ka hmel ka in en vang vang a, inbur chhe neih tawp mai a pasal han nei tur chuan ka in ui ang reng khawp mai. Mahse inbur chhe neih an tih hi ka lo hre ngai miah lo a, engpawh ni sela he ka pum chhunga naute hi chu a nu leh pa ang chhungah a nu leh pa ten an enkawlna ngeiin a sei lian tur a ni. Aw Lalpa, he ka pum chhunga naute hi tluang taka ka pai puitlin theihna turin khawngaih takin nangin min tanpui la min ti chak ang che. Tute pawh ni rawh se ka nutei kher lo pawhin ka tiang zawnga min fuihtute pawh kha ka la tawng leh mai thei. Mahse he ka naute hi engvang mahin mihring lovah ka chantir tur a ni lo. I malsawmna ka dawn a ni a, lawmthu ka hrilh che a, ka nun dan zawng zawng chu nangmahni hre vek a. Ka tiang chungin fanau malsawmna ka pumah min pai tir ve hlauh mai hi ka va han phu lo tak em, lawmthu ka hrilh a che aw Lalpa ti a, ka rilru a tawngtaiin sitting room lamah ka chhuak phei a, ka nu chu inchung lam atangin a rawn chhuk thla a, khawngaih pa kha a chhuak leh hman tawh mi a, nu ka hre miah lo tunah khan room atangin ka rawn chhuak chiah ka nu chuan. Aw i pa chu aw, han awm ve mai mai se tha turin a thil tih tur pawimawh lah hian nei thei bawk si a. Ka nu nen chuan sitting room ah chuan TV en pahin kan thu dun a, ka nuteiin min rawn phone thu te, ka nutei nena kan inbiakna vel te chu ka nu hnenah chuan kan report a, ka nu chuan a i nutei chauh lo pawh hian e midang pawh hian an ngaihtuah che a, a dik tak chuan keini pawh hian i pa nen pawh hian kan ngaihtuah lutuk che a tih tak emah chuan. Nau pakhat pawm tlei chung te chu thil harsa a ni lo va, nia tunah chuan naute in lo inpai tir tawh a, i pai tawh a ni mai a, kha lamah kha chuan kei chuan engmah harsatna siam ka tum lo, hmarawh chu inutei sawi ang deuh khan nia, thingtlang kilkhawrah pasal han neih ringawt mai chu khilai engemaw chen chu pasal te inchhung na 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 chu i han awm ve a, i han awm ve hrih kha a ngai dawn si a. Tunah chuan pasal han nei la han innei ula, in tih tur chiang sa reng mai chu hnathawh kha a ni tawp mai a, i tlin hian ka ring lo a ni. Nakin lawkah hian nu, thutlukna ka lo siam sual a ni. Valpuia hriat lovah a rukin ka rawn tlan hawng hi tiang a, mang ang hian i rawn tlan hawng leh si ang e. E, nu lo ngai reng rawh. Chutiang chuan ka rawn ti miah lo vang. Valpuia nen hian kan lo innei a, Kohhran te Pathian hmaah Kohhran te hriatpuina in, Pastor te hriatpuina in a tu pawh lo ni rawh se, Kohhran upa pawh lo ni rawh se, kan intiam tawh anih chuan kan intiamna ka hlen ngei ngei ang. Bakah nu, a nuamah leh hrehawmah pawh tih a kan tiam ngei ngei a ngai dawn a, chung zawng zawng pawh chu ka ngaihtuah sa vek tawh alawm. Bakah ka han awm chhung khan Hna te pawh kan thawk a, lohah te pawh kan feh a, huanah te kan kal a. Eng eng emaw tih tur neuh neuh te kha kan han ti ve a. Experience ka han nei tawh alawm nu, min ngaihtuah duh reng reng suh u. Min hmangaih vang leh ka chang hma in ngaih vang tih ka hria a. Mahse, i fanu hi ka chak tawk tih i hre dawn nia nu, khatiang lamah chuan min ngaihtuah duh reng reng suh kan ti ve a. Zan dar kua velah ka pa leng a lo hawng a, ka pa leng a lo hawn takah chuan Kei pawh ka room lamah mu turin ka lut ve leh ta. Ka room lamah ka lut a, ka inthiar zo, ka hmai te ka phih zo a, ka khumah ka fel leh chiah thei ah chuan U Valpuia'n min rawn message a. Kan committee kan zo chiah a, i lo mu tawh em? Mut ka lo tum chiah a, anih chuan mut hmain inbe lawk ila. Aw pawh ka tih hmain U Valpuia chuan min rawn call ta nghal. Phone chu kan lo pick up vat a, room ah nangmah chuan emi awm? Aw keimah chauhin ka awm. Kei pawh room ah keimah chauhin ka awm a, ka inthiar zo va hei, mu turin ka inphelh chiah. Enge i inphelh thu chu min rawn report kher a? Aw, i hriat ve chak te ka ring a, nang hi inphelh ve em? Inphelh lo, mutkawr nen ka mu dawn. Inphelh ve la, i mutkawr zawng zawng te kha phelh vek la. Mutna hi chuan engmah ha lo a mut hi hrisel ber a nia aw. A chhan chu zana kan muthilh chhung hian thisen kal vel te hi engemaw palh hi awm ve thin a. Chuvang chuan mahnia room hran neih ngat hi chuan underpant te, hmeichhe tan pawh bra zawng zawng te pawh hi phelh vek a tha tih doctor ten an sawi ka hre tawh a nia. Nang pa tak hi chu aw, hetiang lampang ringawt mai hi ngaihtuah a, i rilru verh zawng tak a nih dawn chu. A ka rilru verh zawng pawh ni chuang lo a, thil tha nih chu U Valpia chuan a ti vat a. Nih chuan chu inphelh ve turin min duh tihna mi? Duh teh reng mai. Ka rawn video call ang che engah ka hmuh lai ngeiin inphelh rawh aw. A mak thin e U Valpui. Thil reng rengah hian chin tawh khi nei thin rawh. Inbiak apiangin khatiang lampang ringawt mai kha min sawipui hi i tum zel mai a. A tha ka ti miah lo nia. Thil reng reng hi chin tawk hi neih tur. Aw enge tunah te chuan ka nupui tur i ni mai tawh dawn a. Nang leh kei inkarah engmah zep a thup buai a ngai tawh hleinem. I taksa zawng zawng lah ni sela a vaiin ka hmu vek tawh ka khawih vek tawh a. Englai chu nge han thup a? Englai chu nge Han thuh ruk ngai reng reng a, ka rawn video call ang. Hei kei pawh ka inphelh leh vek tawh ania ka mu dawn. Tumah kei pawh ka room ah an awm lo va, chhungte ho chu sitting room ah TV an en a, chuvangin nang pawh nangmah chuan i room ah i awm tho kha. In en mai mai ang, a nuam ve lo awm. Bakah ka ngai che lo awm. Bakah kan in call hnuhnun berah khan kan zawh hman loh kha. Inleng in nei daih a, i kal daih kha. Va han buai thlak thei tak e aw. Umm ni le, rawn call rawh. Ka ti hluk a, ka phone chu khumah dahin ka thawmhnaw chu ka phelh zui ta. Valpuia video rawn call chu kan pick up a, ka taksa vel chu kan hmuh tir a, a nui vur vur mai. Mipa ho tak hi chu aw an lawm zawng hi va han ho thei tak. Ral khatah ringawt pawh hian hetianga saruaka taksa min hmuh ringawt pawh hi Nuam hi ti ve em em chu ni awm sia ka ti rilru a. Ngati i ngawih reng a, engmah i sawi lo a. Enge ka sawi ang, ka taksa i hmu duh ni lo mi? Kha i hmuh duh zawng zawng chu en rawh. Kha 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 tiin ka hnute bul hnai deuh ah te chuan camera te chu ka han dah a. Valpuia chuan ka va han fawp chak tak, ka ṭham nawk nawk chak. En rawh hei, ka danglam leh vek tawh ania. Power hi i nei sang sia e, i power hi chak sia e. In awm in in awm. Ka power lampang pawh a ni lo. I rilru ngaihtuahna hmul lutuk vang a nih kha. A awi awm loh ka rilru ngaihtuahna chu engtin nge hmul leh hmul lo i hriat theih. Ka taksa zawk hi lawm hmul hei, en rawh hei ka awm te hi. Hei tlem a zawng a hmul a hei ka dulah te hmul a, ka mal te hmul a. Chuan hei helai bawr vel te hi a hmul a, a bak khawi lai mah a hmul hleinem. Bakah rilru te a hmul ngai a mi? Enge i nu leh pa te nen chuan a hun leh ni tur te in lo sawi ho ve tawh em? Valpuia chuan, Ngawi teh a hun leh ni tur hi e nghak hlel viau mah ila, nu leh pa te bula tiang lo sawi ve chhen hi. A, a inthlahrun awm ve tho a. A dik tak chuan ka nu leh ka pa te pawh hian nang pawh i ni tho in ka ring a. Dan khatna nupui nei tur hian min beisei ve lutuk a. Kohhran thalai lamah te kan lo inhmangin kan lo active ve si a. Mahse tum loh leh beisei loh deuhin ti hian nupui ka ru ta khut mai si a. Chutih lai karah hun leh ni tih vel emaw ka tiang lo sawi ve chen hi ka inthlahrung ve deuh a. A ni chiah tiraw u Valpui kei pawh chu chiah chu ka nu leh ka pa te pawh hian ni e ropui tak a. Nang te chu neih chhun pawh i ni lo a kei phei chu neih chhun ngawih ngawih ka ni a. Ropui taka min thlah hian duh ve lutuk a. Mahse hetiang hian kan lo ti ta mai bawk si a. Kei pawh nangmah ang chiah khan Ka lampang kha chuan bulah hian ka sawi ngam lo hrim hrim ka inthlahrung dek mai. Khawimaw inthlahrun dek chuan i taksa kha chiang takin rawn lantir kual vel teh ka hmu chak lutuk. A ti leh ta thil dang sawi lai lai pawhin khatiang ringawt kha i rilruah khan dah suh, i rilru kha ti thianghlim rawh, inkang fai rawh, kelkangah ka li ngai ni kha, i rilru leh ngaihtuahna te kha kan fai a ngai. Valpuia chu nui hak hak a. Kan inneih hunah zanah kan nangmah nena kan mut duna kan inpawm leh chial chial hunah ka kangfai min kangfai vek mai ang. Keimah zawng zawng ka rilru leh ka ngaihtuahna te ka engkim mai kangfai tur hian nangmah ber hi ka mamawh che thil dang mamawh ka nei lo. Ka nui ve ta hak mai. Lehlamah chuan ka hrethiam ve reng mai. Ni e kei pawh tisa chakna ka nei lo a ni lo va, a chhuak ngai lo pawh a ni bik lo. Mahse hmeichhia zawk nih chuan hetiang lampang sawi chhen kha a nuam ka ti lo a. Mahse u Valpuia erawh chu mipa te lo ni bawk si nen ka hrethiam ve lutuk. Chutianga a tisa chakna lam zawng mawlh a min kawm a chak takah chuan ka room kawngkhar te ka va kalh tha te te a. A duh tawka hmuh theih tur chuan video ah chuan ka insawt a. Video ah chuan ani pawh ka hmuh tur ngeiin a inkhal mawlh mawlh a, nuam pawh a tih hmelin a hlim hmel khawp mai. Ni e, tih tak emah chuan a sawi ang deuh khan innei mai tawh tur kan ni a, kan thuruk hi tuman an hriat erawh chu thil tih chhia a ni lo tih mai a ni a, keimahni pahnihin karah chuan engmah insum leh kara inzep leh i inthuhruk Inthup bo tum pawh ngai tawh lovin ka hria. Pathian zarah kan kan hriselna te lo tha dawn ve ve bawk si a, sex lamah kan chak dawn ve ve bawk si a. Chutia min en chung zel chuan a inkhal chhunzawm zel a. Lehlamah chuan a ruk tak chuan a kianga awm a, a taksa lian tha tel tul tak mai chu han pawm a han kuah leh vel chu ka chak ve lutuk. Mahse engmah a nina rawn sawi ang ho chu ka sawi ve lem lo a. A hmuh tur chuan ka taksa chu kan inlantir kan insaw vel a, nakinah chuan amah leh amah a inkhal a, Mami, ka tawng i hria em? Ka tawng ngaithla rawh. Ka zo dawn ania aw, a tawp ka thleng dawn ania. Lo en rawh aw, lo en rawh aw. Aw aw ti vat vat rawh, ti vat vat rawh muang lo khan. Nakinah chuan u Valpuia chu chutia kan in video call lai ngei chuan ka hmuh lai ngei chuan a chi chu chik chhuak ta zuai mai. A hmuhnawm i ti em? Eng chu nge hmuhnawm ka ti ang a? Hmuhnawm chiam tur thil a awm hleinem. I taksa te chu i sawi ang khan kei pawhin ka hmu vek tawh a, ka hre vek tawh a. Khawi laiah nge khua vang i nei a? Khawi laiah nge i taksa ah sir a awm tih zawng zawng te pawh ka hre ve vek tawh a. Ka ti ang ringawt ka ngaihtuah tawh suh. Awmah min hrethiam ve ta che, insum har ve thin a nih hi. Hmeichhe tan chuan mipa kan ni a, inhrethiam lo vang. Aw hmeichhia te pawh kan chakna a chhuak lo ni bik hleinem, kan insum alawm. Insum theihna hi neih tur insum theihna hi thlarau rah a nia. Awle, ka insum tawh dawn nia. Kha ti khan naute ti chak tu tur i sawr chhuak vek ringawt a. Ka tiang khan engtin nge naute a than chak thei ang? U Valpuia chu nui hak hak mai, a awih awm lo em mai ka sawr chhuak zo vek hleinem a dang pawh la awm a insiam leh zel dawn lawm lungngai mah ta che. Inbiak pangaiin kan inbe zui ta. Khumah chuan kei pawh ka hmu a, puan te ka sin tha mawlh mawlh a. Valpui, i chhungten, i nu leh pa ten, i u leh naute khan min sawi ve ngai em? Sawi ve ngai teh reng mai. An ngai lutuk che, tute pawhin an ngai che, kan thenawm te pawhin an ngai che a, ka thiante ho pawhin an ngai che. A, ka awih em em lo emai a. Tak takin ka chanchin a chhe zawnga sawi te awm ve thin lo maw? Umm, zep miah lovah chuan a chhe zawng han tih tur chu awm lo marawh chu, an sawi dan ber che chu. Khawpui nula te a ni si a, mi hausa fanu a ni a, hna an thawk ngai lo a, thingtlang lamah an kal ngai lo va, thingtlang nun zia hre dawn lo tih hriat reng reng a ni a. Mahse, in nu chu a fel hle mai, beisei ang leh rin ang a ni reng reng lo mai, an ti deuh vek mai. Chu chuan sawi dan ber che chu a ni. Ni tak tak maw Valpui, ka van lawm ve. Umm, a ni tak tak chu chu, zep miah lovin. Chuan kei pawhin chu chu ka ngaihdan chiah a ni bawk. I chungah hian ka lawm em em a. A hnathawh te pawh ni e, i lo hreh deuh a nih pawhin ka dem dawn chuang lo che a. Mahse engmah hreh angin i lang lo. Khang zawng zawng avang te khan maw? Keimah hlutna pawh hi i ti zualin ka zahawmna hi i ti zual a. Ka nupui tur dik tak i lo ni e nang hi. Khuanun ka tana ruat dik tak i lo ni e. In motor kha rawn khalin in driver ah khan ka rawn tang lo ang tih hi tun hnuah hi chuan ka hlau tawh teh ania aw. Valpuia nen chuan eng eng emaw sawi a ti ti pah chung zelin kan inbia a. Dar sawm pelh thleng kan inbia a, dar sawm leh chanve rik dawnah chuan kan inbiakna te duh tawkin kei pawh mut zai ka rel ta. A tuk zingah chuan dar ruk leh chanve ah ka harh hlawl mai. Ka va tho chhuak chu ka nu leh ka pa te dawhkanah thingpui an lo in dun a, anmahniin min hmuh ve hma chuan ka nu chuan ka chungchang sawi nia ka hriat avangin ka room kawngkhar bulah chuan kan tawi kan tawi khawmuang leh rih a, ka nu chuan. Bawi pawh ni zan lamah khan a nute in lo phone in Valpuia neih lo tur ang zawngin a lo thlem a nih hmel a, nangah pawh eng pawh ni sela mahte pawh hi han thlem a, han chhim bu dawi kual ve ve han chhim bu dawi kual ve leh phawt tur hi a ni a, palai te bulah lah a hun leh ni ruat chiah hma bak khan tawngkam tha tak khan i thlah ta ringawt mai si a, a dik tak chuan e kei chu. Ka lung a thlu chiah lo a ni. Thingtlang ram hla lutuk maia pasal nei tura han thlah liam vang vang tur chuan ka fanu hi ka ngaihtuah a ni. Eng pawh ni sela, Valpuia te pawh nia, hna engemaw tal te chu han nei ve sela, belh fak awm deuh hlek te chu han ni ve seng chuan ngaih te pawh ngam deuh tur a nia. A nih lah chutiang a ni bawk si lo. Vawi lah la naupang si, a Valpuia u zawk pawh ni sela ni pawh. Puitling lutuk la ni bawk si lo. Hetiang ringawt mai hi chuan e, han innei pawh ni sela, rei an inneih theih hi ka ring lo reng a. Ka pa ve thung chuan, E khai chutiang a ni miah lo a nia, an han innei anga rin loh deuhin dam chhungin an inkawp anga an inngaih phian mai thei bawk a. Hmalam hun te chu keini hriat a ni hleinem. Bakah fate an lo inpai tir tawh bawk si a, han tawi khawmuan leh a, han. Intih ngen leh vel kha palai te lakah pawh a awmzia awm tak tak chuang lo va, chuvangin an lo induh ve tawh bawk si a. Tihian innei vat vat sela, tin vawi lah ni se a dinhmun zawng zawng a inpuang vek tawh kan bulah pawh Valpuia pawhin khatiang chunga a hmangaih taka lo nei duh anih chuan dinhmun tih mai mai te chu a keimahni pawn kan ngaihtuah chhunzawm zel ang a, chungah te rilru tih hah vak duh tur a ni hleinem ka pa chuan a ti a. Ka nu chuan chutiang hi ni lo anga Valpuia lah a inti pa ve ropui si a, an han innei anga makpa chhungkhung ang tein a rawn awm duh hian ka ring bawk si lo a chuvang te chuan nia ka ngaihtuah em em ni. Makpa chhungkhung te ang tein rawn awm duh dawn te chu ni se chu a tih dan dan te pawh a lo awm anga thingtlang lamah khi lamah han awm ta se e, vawi pawh hnathawk ngai miah bawk si lo. Hnathawh te an ngai anga hrehawm a ti dawn. I ngaihtuah chiang lo a ni, pa a nang pawh hi motor khalh ni han lah han ti leh dawn ila, kan mark pa ni chung te chuan a chhungte pawhin kan motor khalh te chu an phal tawh lo te pawh kha lo ni ve anga. A kei zawng ka ngaih hi ngam thei lo a ni, ka fanu hi thingtlang hmun hla takah thingtlang kilkhawra pasal han neih tir vang vang tur hi chuan ka pa chuan. E khai Pathian kutah innghat rawh. Kan fanu hi kan duhthusam ni e kan duhthusam ah chuan a tha thei ang ber a. Seiliana khawsak dan nunphung engkim mai tunah pawh pasal a neih dan te pawh tha thei ang ber ni se ropui takin thlah ila kan kan ti a kan duh a. Mahse a nun dan zawng zawng kha a sawi vek tawh kha. Kan duhthusam ang diak diak hian kan fate tu fate mah hian awm bik lo va. Chuvangin lehlamah chuan an awm ang a han pawm thiam a. A, an lungawina han lungawipui thiam te pawh hi lehlamah chuan a pawimawh ve tho a nia. A makpa chhung khung tih te chu an lo rem ti lo a, amah Valpuia pawhin a lo duh lo anih pawhin eng nge a pawina a awm chuang hleinem. Amaherawh chu kan fanu kan fapa an ni dawh dawn a, kan thlahthlam thei tak tak tawh dawn chuang lo va, a, Aizawl lamah kan thlazar hnuai deuh reuh a awm tur te pawhin tih dan te pawh a la awm ang chu. Chutih lai tak chuan ka aw thian kharh kharhin ka va tho chhuak ve a. Ka nu chuan, Bawi kha zawng ṭah kha lo ziat teh. Nu thingpui lum tawh em? Aw lum tawh e kha flask ah khan ka dah kha. Han thli rawh i pa pawh khan a duh leh ang. Kha i pa nen pawh kan lo sawi dun leh mek kha i chungchang bawk. Rilru leh ngaihtuahna hi i ti buai a ni e. Nang pawh ngun takin inngaihtuah la. Ka nei leh lo mai ang, i ti nih chuan hun a la awm a. Ka sawi ang khan fa pakhat pawm thlei chung ka chaw rei lo va, i nula leh i nula ve leh mai dawn a. Nakinah hian hrehawm tiin, mang ang chak hnap hian i lo kir leh ang tih te hi ka hlau a nia. Nu, ka sawi tawh kha, thutlukna ka siam tawh a, engkim hrehawm tur, engkim mai kha ka ngaihtuah ve vek tawh ka theih ang, ka tlin ngai ka ngaihtuah phak ang chinah ka ngaihtuah ve nasa tawh lutuk. Mahse, inchhirin ka lo kir leh lo ang. I u Valpuia lah a la naupang ve tho bawk si a, ani pawh nakin a lerh zawng te hian han khawsa chho ta se i tuar thei ang maw? E, nu chu tiangin a khawsa lovang, a lerh zawngin a khawsa lovang. Bakah a nu leh pa te an inchhung an inenkawlna a fel faiin a tha lutuk a, chutianga khawsa tur chi zawng a ni lo. Ka nu chuan a hriat miah loh khatiangin ti tun tun suh. Buaina awm thei thil chi hrang hrang hi ngaihtuah ngai. Bakah ni e, i thianghlim lohna zawng zawng te i share vek tawh leh nghal a. Khang avang khan tunah hi chuan a la ngaidam theiin a la pawm thei che pawh ni maithei a. Nakinah hun a lo kal zel ang a, khang avang te pawh khan a lo lungawi lo ve thei a, nakin hnuah in inkarah buaina te pawh a awm leh thei a. Nupa inkara buaina tam tak hi a dik tak chuan hetiang vang hi ni thin a. Nu, chutiang a nih vang chuan alawm a hnenah khan engkim ka share ni. Ka share vek tawh chungin, engkim ka hrilh vek chungin ani chuan hmangaih takin min pawm thei a, chuvanga keipawn duh em em ka ni reng alawm. Ka nu chuan, I duh em em reng kha chu sawi nawn pawh ngai lo, ka hre vek. I duh em em reng vang tak te khan nakinah chuan a la pel he san lo ang che tih a sawi theih miah lo a nia aw Lalnunpui. Hun a awm lai hian inngaihtuah chiang rawh. Ka pa chuan, Vawiin hi e inngaihtuah chiang la a, i nu hi chuan pasal la nei rih lo la a ti ni berin ka hria a, a han sawi dawt hi a inthlahrung ve deuh bawk si a. Eng pawh ni se ni e, nang pawh puitling ni tawh angun takin ngaihtuah la, nakinah buaina awm thei tam tak a la awm a, helaiah kan inchhungah kan fa nu neih chhun mai ni loin kan fa neih chhun i ni a nang chu, helaiah i awm ang mai mai khan i pasalte inchhungah chuan i awm thei dawn miah lo a nia aw. Aw, lungai duh chu chutiang mai mai te chu nu, rei pawh an in lamah awm a ngai nang, helamah kan rawn kir leh mai dawn alawm, nangmahni ngaihtuah in ngaihzia te pawh mah pawn a hre ve vek a. An in lamah te chuan a u te nupa an awm a, a u Maman sawrkar hna thawk a, an ngaihtuah awm loh. Chuvangin keini pahnihte chu Aizawl lamah kan rawn chhuk thla leh vat mai ang. Ka nu chuan a teh ringawt che chuan a thil lah hi sawi awlsam thei si a e, harsatna awm thei awm ang han sawi reng reng hian ni e tih lam ai hian i sawi mam pawp pawp zel ringawt mai a. Aw ka hming pawh Mami lawm le ka lo ti sup a. Ka nu chuan, Lo uang suh, fiamthu ni lo, thu taka inbiak laiin chutiangin helamah Aizawl lamah rawn kir leh tih ri ngawt pawh kha makpa chhung khungin a awm duh dawn lo. A awm duh dawn, a awm duh dawn kha i ti vel a e, han innei chiah ula thuhnuai a i kun a ngai dawn a, a mizia a nungchang engkim kha a inla pa chi a lo ni ve bawk si nen. Bakah la naupang si a, a pumrua ten a zirin a hmel ten a lo zir ve tho bawk si a. Nakinah hmeichhe dang lakah te hian a ler san ang che tih te hi ka hlau a nia. Chu, a bialnu lah pasal a um a, a lo kir leh te i ti leh nghal a. Kha gen te pawh sex te pawh ani te pawh an lo hmang tawh lo ang tih te pawh a sawi theih lo va. Mipa hian sex hmeichhe dang an hmanpui ngat a nih phei chuan hmeichhia mipa dang sex mipa dang sex hmanpui aiin mipa hmeichhe dang sex hmanpui ho hi sex lamah hian an harh vang duh a nia. Chu chu i hriat reng tur a nia aw. Chuvangin chu chung a bialnu lo kir leh te nen pawh chuan nakinah en karah buaina la awm lo ang tih te pawh a sawi theih loh. Nu lungngai suh u, chutiang kan karah buaina a awm dawn a nih ngat phei chuan a rang rangin Aizawl lamah ka rawn chhuk thlak pui vat mai ang. A ni lo mipa, kan inneih hnuah te chuan makpa chhungkhawnga awm duh phawt te chuan helaiah a rawn kan rawn awm thei a ni lo mi? Ka pa chuan e, thei teh reng mai makpa chhungkhawnga rawn awm duh phawt te chuan a awm duh dawn lutuk lungngai suh u, makpa chhungkhawngin ka rawn awm pui ang. Helaiah te chuan makpa ang pawh ni lo a, fapa ang kha ni mai a. Englo in tiang u, Valpuia hi in fapa angin hetah hian awm zawk se, kei hi in monu angin kan inchhungah hian ka rawn awm zawk ang a, tichuan a tha ni mai, a tha em? tiin ka nu chu tih lungawi kan tum a. Ka nu chuan, Khatin mi tlawn lungawi tum reng reng suh. A hma atang tawhin i u Valpuia te chu kan en hrang lo lutuk a, kan en hran lo lutuk vang zawk a hetiang thil hi thleng hi a nia. A tir atang khan kan fa ang mai khan lo en lo zawk ila, inthlahrung dek khan awm se tha zawk tur hi nia. Pawi lutuk mawle, a chang hi chuan rilru that lutuk te pawh hi a pawina chin hi a awm thin a. Tun hnuah hi chuan ka ngaihtuah fo mai, driver tu pawh lo nei leh dawn ila, kan hnenah an rawn awm leh dawn a nih ngat chuan an chungah hian that tawp khawk hi chhuah tawh lo ila tih hi ka ngaihdan a ni hmiah tawh. A pawi lutuk hei kan tisual tawh a, a mak e ka nu chhuah a. In ti sual dawn hleinem nu, hei fapa fel deuh in nei dawn alawm. Valpuia te chu a fel zia leh rilru that zia engkim in hre vek tawh a. Enge mawle, a inchhir zawn ringawt mai chuan thil i ngaihtuah a, harsatna buaina tih ringawt ngaihtuah tur pawh hi ni lo. Kan inneih mah dang ang e, makin ti ngawt ang. Tukthuan kan ei kam a, ka pa office kal turin a chhuak a, ka nu pawh dawr kal turin a chhuak ve leh ta. Chhun lamah chuan ka thiannu pakhat a lo leng a, ka thiante zingah chuan Ziri hi ka thian close ve ber a ni a, kan lo innei ta a nih pawhin best best atana hman ka tum a ni a. Ziri pawh chuan chhunah kan han titi kan han titi a, midang ang bawkin thingtlanga pasal neih min huphurhpui thu bawk chu ni pawh chuan a sawi ve leh a, ka nui ringawt mai. Enge maw a tute pawh mai pawh chuan a tute mai pawh chuan thingtlanga pasal neih chu min huphurh umpui em em le? Enge khawpui mi kan nih vanga thingtlanga pasal nei lo tur kan ni hleinem? Khawpuiah kan awm a, nu leh pa te thawh chhuah kan ring a, nuam chat takin kan awm a, thingtlang lamah pasal kan nei anga hna te pawh kan thawk ve ang chu tul phawt te chuan kha leh chen kha nuam sain kan lo awm tawh a, hrehawm te pawh kan tuar ve bawk ang chu le. Ni sensa hnuaia hna han thawh ve a, thlan tla hliam a hlo han thlawh te kha chak awm ve lo mawle. Enteh i hre lo nih kha. Ka han kan inruk lai pawh khan maw huanah te kan feh thin a. Chaw kan fun a maw a tui thei lutuk thlamah khan bai kha kan han chhuang a, baiah khan hei thil eng nge chi hrang hrang thingtlangah chuan rim chi hrang hrang kha telh tur kha tam sia khatiang kha ka nu khan an telh a, awi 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 han ei ve lang chuan e i lei kha i lem daih ang Ziri chuan a sawi dan lah chu i thiam mai sia aw nakinah hian inchhir hian lo kir zai hi i rel leh mai ang tih chu ka hlau ve tho mai. Mahse Valpuia hi chu nia amah tak hi chu a fel hmel ka ti bakah a chhe lo bawk sia pian te hi nalh zuih zuih bawk sia eng pawh ni sela zan lamah a fit tha phian lo maw tih inzir chu a nui a eng ange fit that lovang le a hmel leh pian en reng reng khan fit tha lo chi ni mi kei pawh ka fit tha lo inzir chu a nui hak a chu nuam sing khaw inti reng mai ni maw zan pawh in mu mang ngai lo ang a in mut dun chuan. Zan mu lo em em te chuan tunge nuam sing khaw ti thei anga mut te chu a pawimawh ve lo. Mahse zan mut hma te hian vawi hnih te a chang chuan chuan zing thawh ah vawi khat leh te ka tiang vel kha kan hun hman dan. Ziri chuan min beng in a nui bawk bawk a, in va han nasa tak e aw muthilh hma in vawi hnih te in ti hman thin a maw? Ti hman e le chuvang alawm thahnem kan ngai alawm chuvang alawm hei nau ka pai. Umm a nih tak chu a thahnem lo ngai zel teh u. Eng pawh ni sela a hun leh ni te i nu leh pa ten han ruat vat vat sela nia thingtlang lama han zin te pawh chu chak awm alawm le. Mahse ka rawn zui cheng a thingtlang lamah hian pasal hi ka nei ve ringawt mai ang tih chu ka hlau ve tho mai. Ngaw rawh ka nei hmasa phawt ang a a nawm leh nawm loh te pawh. Keimah atangin inzir ve phawt ang chu, chuan a lo nuam viau, a lo fuh dawn viau nih chuan thingtlang lamah pasal neih turin zawng ve dawn nia. Tak takin thingtlang lam te chu boruak te hi a thianghlim a, inteh tuikhura insuk te kha nawm a nawmzia chu i hre lo nih kha a, tuikang laia tui chawi te kha nia ka chak ni. Tiin han chhip ngei ila Ziri chuan a ve ringawt a che a, i chhip thiam dawn a mi? Thiam lo mai la ka zir leh mai dawn alawm, buh tha pawh ka thiam lo a, mahse maw U Valpuia U Nupui A fel lutuk u siam thar i. Ka pianpui ka lei zawn nu ang chiah min hmangaih sia maw? A bula awm a nuam lutuk. Engkim mai kha min support em em a, ka thiam loh te pawh min zirtir min hrilh a ti khan. Nuam lutuk engkim mai kha hlim awm vel vek a ni mai. Chuvangin ka phur tawh lutuk. Ka nu leh ka pa te hian hun leh ni hi ruat vat vat se ka ti khawp mai. Ziri chuan aw le, eng pawh ni sela, nia, phur takin lo nghak ve leh phawt ila, kan va chhuak ve leh phawt teh ang sawtah kalna tur ka nei a, nakinah remchangah ka rawn kal leh dawn nia tiin Ziri chu min chhuahsan ta. Tlaiah zanriah kan ei lai chuan ka pa chuan, Umm, eng pawh ni sela, kan lawi chal tur i pa zuala ka bia a, ka remchan lai a tia thla thar ni sawm bawr velah a tih avangin thla thar ni sawm bawr velah In inneih hun tur chu kan tih mai a ngai dawn a nih chu. Ka pan a ti chu ka va han lawm tak em. Nu ka nutei khan kal pawh kan rawn kal thei kher lo vang, chutiang inbur chhe neih mai mai a tia enge inbur chhe nei tih kha awmzia pawh amah khan a sawi deuh tho a dan khatna in inneih loh chu inbur chhe nei a ni mai alawm kha tia. Ka hrethiam chiah lo va, ka nu chuan, A, i nutei chuan a sawi a hre sual a nih chu, in bur chhe nei an ti hleinem, in tar chhe nei an tia lawm, umm, in in tar chhe nei dawn chu chu ni mai ka thui awih lo va, eng chiam chhawm pawh ngai lo, tikhan tlem te i chhawm ve anga, i han lawi lut ve anga chu chu ni mai, ropui taka neih te kha i lo beisei ange, dan khatna nih loh hi chuan ropui taka tih bung bung hi a tulna pakhat mah a awm lo, ka nu hi a. Chung em em te. Mi in Aizawl a mi mi hausa fanu mo an nei dawn a an tia. Thenawm khawveng te pawh an lo phur ve em em anga engmah chhawm mumal neih loh te chu enge awmzia? Ka nu chuan a innei tur a te in hmangaih a induh phawt te chuan a tawk e ti a ni lo awm ni? An chhawm bung bung la nakinah rei lo te a inthen ti leh la, sum ka chhuah duh te rawn ti ta la, bungraw lak kawl kuai vel buaipui vel a buai thlak mai mai chu avangin tam chhawm a ngai lo. A hma pawn ka sawi tawh kha i hre reng lo awm ni? Ka duh ang zan a, pasal i nei lo a nih chuan hei inchhung atang hian engmah i chhawm lo vang ka tih kha. Chuvangin duh thu te chu sam reng reng suh. I chhawm tur chu keiman ka bi tuk anga chumi chin chiah chu i chhawm ang. Chutia ka nuin a ti chu kan chawi lai chuan ka hnuk a ulh deuh ta tlat mai ka inkhawngaih a ni. Nu, a pawi reng reng lo. U Valpuia ka neih theihna tur a nih phawt chuan i hak lai nen chiah khan kal rawh pawh min ti mah la. Kei chuan ka chhuan ber tur chu ka hmangaihna chauh a ni tho. Chuvangin nu, eng pawh, eng zat pawh, eng pawh min lo chhawm tir la. In lakah hian ka vui lo vang. Ka hria alawm in duhthusam angin pasal ka nei dawn lo va. Ni e, ka thinlung duhthusamah chuan kei pawh in ropui taka pasal nei a, ropui takin min thlah ula. Tiang kha ka duhthusam thin chu ni ve lo. Mahse nu ka tun dinhmun hian a zir si lo ni. Mahse eng pawh ni rawh se. Inthutlukna ang ang chu kei chuan ka pawm vek e. Tin chaw pawh ei chhunzawm thei tawh lovin nukulh ṭawn chuan ka thleng ka chawi a, ka tho ta daih mai. Ka pa ve thung chuan i nu ta mai mai ṭhin hi aw a, lungngai reng reng suh bawi mawiah kan fanu neih chhun alawm le, a pasal tur pawh eng mi pawh lo ni sela, khawlai kut dawh mai mai pawh lo ni sela, kan fanu neih chhun a nih miau avangin ropui thei ang berin kan thlah ang chu le, lungngai reng reng suh enge i chhawm duh? Car i chhawm duh em? I chhawm duh duh sawi rawh, ka chhawm tir vek ang che. Ka nu chuan, Leh ta mai mai thin che hian, naupang thu taka biak lai hian khatiang khan lo ti tun tun zel suh. A ti tun tun tu zawk nang mai nih kha le. Fanu ten pasal nei dawn a, engmah ka chhawm tir mumal lo ang che. Te ti reng reng, mi rethei leh harsa zawk te pawhin an fanu te pasal nei tur te chu engtin pawn lo nei sela, Tar chhe nei emaw, bur chhe nei emaw, thir chhe nei pawh ni se la, a theih ang ang an inchhawm tir a inken tir a ni ngai a. Kan ken that tir pawh kan zahawmna tur vek a ni a, kan dinhmun in zir lo ni se chu dinhmun in a phak loh loh ken tir a chhawm tir chu ka duh reng reng lo. Mahse Pathian zarah kan fanu neih chhun a ni a, ani bak kan inchhung atanga pasal nei tur an awm tawh chuang hleinem. Lungngai reng reng suh Bawihi, kan in hi ka chhawm tir dawn che nia, ka pa chuan a ti a. Ka lawm bawk si, ka nui a za tho bawk si. Sitting room lamah chuan anmahni hmu lo zawng chuan anmahni hnung chhan zawngin ka thu a, ka nui ro vur vur mai. Ka nu chuan, E e e, chuti zawng zawng te a intih le, chhawm tir la ti nia le. He kan in concrete in chhawng thum hi chhawm chhoh tir vu vu la ti nia le. Lei lawngah kan nupain kan khawsanga tawk chiah ni mai lo. Tin ka nu chu thin thinrim teuhin ka nu pawh chu a kam ve ta. Lehlamah ka lawm a, lehlamah ka nuih za bawk si. Chutih rualin ka nu leh ka pa keimah avanga an han inhau. Inhau tak tak chu ni lem lo mahse la, ka nu pawh chutianga keimah thil tih fel loh, keimah thil tih sual avanga a tawng tau tun tun mai te chu hrehawm ka ti khawp mai. Tiang hian ka nu hi ka lakah a tawng tau ngai miah lo a, ka pa nen pawh an inhauh ngai pawh hi ka hre lo. Ka pa chuan a khai nu ber thin hi a ngawi teh tak takin a kan fiam thu mai mai nih kha. Home Minister Belira i rem tih chin chiah bawi pawn a chhawm ang, i rem tih loh chu engmah kan chhawm tir lo ang. Mara chu nia bawi sawi ang khan kan dinhmun te a amah Valpuia pawhin a hre ve vek tawh si a, an beisei te pawh a lo sang ve ang a. Ka nu chuan, Engvai nge an beisei a san ang? Beisei sang thei an ni lo. Beisei ti sang reng reng suh se, vai innei tur nghal lo. Hmeichhe thil chhawm lo beisei san em em ri ngawt kha. Mi puitling tih dan tur a ni reng reng lo. Lo ngawi tak rawh se. I thil chhawm tur atana beisei lo ti sang ho zawng zawng chu i han surprise dawn nia. Thil chhe deuh deuh kan chhawm tir ang cheng a, an phu zawk zawk mai ang. Ka nu chuan a ti zui leh a. Ti ve chung chuan ka ngawi reng a, nakinah chuan ka pa pawh kham ve ta. Kan chaw eina te tifel turin choka lamah chuan ka phei nghal a. Hun leh ni te her liam zela thla thar kan chuang kai a. Ni sawm mai kan inneih hun tur a nih tawh avangin keini pawh kan inbuatsaih chho tan a. Ka nu pawh tir lamah an lungawi lo viau mahse chutianga kan inneih hun te a lo hnaih chho takah chuan Fanu neih chhun na nana chu ani pawh min phurpui chho ta khawp mai. Valpuia nen pawh chhun zanin hun remchang kan neih chuan kan inbe ve reng a, chang leh call pangngai a inbe in a chang leh video call ten kan inbe a. Mahse, insum theihna hi thlarau rah a nia insum ve thin rawh ka tih avangin a tui zul zawng chuan ani pawh min be ta vak lo va. Zan khat chu Emily in min rawn message hlawl mai. Emily message kan chhiar chu Emily chuan a tawp a tawpah chuan i innei dawn ta nge nge maw? I kherh nasa bawk a, i kherh hlawhtling dawn ta nge nge nih kha. A dik tak chuan i nun dan, i khawsak dan, phai lama i awm lai i khawsak dan zawng zawng te ngaihtuah kha chuan ani ang kan khaw tlangval fel lutuk hi i phu hlawl lo maw le? Ti hian nangmah vangin Kimkim lah rilru na em em in a awm a, a hmingin ka thiante i lo nih ve vangin i chanchin lah hi min zawttu hian awm leh nawk thin bawk si a. Mahse nang chuan min hriat angin kei chu dawt sawi duh lo ka nih kha, chuvangin i chanchin min zawttu te an awm hi chuan i nihna zawng zawng kha ka sawi vek zel a nia aw. Nakinah phei chuan in inneih te pawh hi thulh te pawh a la ni leh hial mai thei a ni. A hrim hrim a, in hnenah U Valpuia a rawn awm khan, in driver a rawn awm te khan Kimkim nen khan an inngaizawng tawh reng si a. Khatiang chung chung khan nang khan theihtawp chuain i lo kherin i lo zat khum vel te hi a ni lo maw? A message lah chu thui mai bawk si a, ka chhiar zo vek chu ka then a rim zawk mai. Emily chu ka call back ta nghal. Emily, message type ka peih lo, ka rawn call tawp che nih hi. Engati nge a, U Valpui nena kan inkarah hian enge lo inrawlh ve phet i tumna chhan hi enge awmzia? Emily chuan. Ka inrawlh reng reng lo, inrawlhah te chuan min rawn puh reng reng suh. Tunah chuan nang hi ka thiannu i lo nih hi, ka zak ngawih ngawih tawh zawk asin. Mahse ka thian i ni tih lah, khami ni, in ina kan rawn kal ni maw kan rawn lawm ni, Kimkim ina kan rawn kal ni tang khan a darh vek tawh bawk si a. Mahse tunah hi chuan ka thian i lo nih hi e, ka zak ngawih ngawih tawh. I chanchin lah hi mi hian min zawt peih si a, sawi loh theih hi ni bawk si lo. Emily tun hnuah chuan ka chanchin tute pawhin an lo zawt leh che nih chuan a chanchin ka hre lo, ka hriat ngai min lo i lo ti hmak hmak tawh dawn nia. Chutah Emily chuan, Ehe chu, dawt sawi turin min ti ta mai tihna mi a, dawt sawi mi ka ni lo tih chu i hriat vek kha. Emily duh tawk teh, dawt sawi mi i ni e ni lo ve lam kha ka ngaihtuah lo. Tuna Uvalpuia nen kan innei dawn a, engkim rel fel vek tawh a ni. Chutih lai karah kan inkarah hian hem rawn thlak rawn tum reng reng suh. Ka hria alawm Kimkimi chu i best friend a ni a, kei ai chuan i ṭan zawk fe ang tih chu ka ring. Mahse maw, eng ang pawhin ṭan la la, theihtawp chhuah mah ula, ani nena kan inneihna tur hi Min thulh tir mai mai lo vang. Emily chuan, I ti chiah maw? I ti chiah maw Lalnunpui? A ve khang lang che chuan le, i hmingah chuan Lalnunpui te hi an ni ve a e, Lal hi i nunpui lo ropui si a. Enteh, i hmingah hian maw Lalnunpui ni lovin Sazu Nunpui ti che sela, i inhmeh tawk chiah ang. Chutiang khawp mihring chu i ni ve a, chuvangin khatiang a. Chapo leh min intih theih khum vel tur kha i ni lo reng reng. A eng chunge ka chapo na, eng chunge ka intih theih khum che chu. Nangmah zawkin ania kha min rawn chapo khum a, min rawn vo, min rawn vo. Enga ti nge a? Kimkimi chu a rilru na viau a mi a. Eng pawh lo ni rawh se, i thiannu i best friend a ni bawk a. A rilru lo na viau nih pawhin a inawh hlum loh nana i lo thlamuan hram hram dawn nia. Chuan maw? Valpui he kei hian ka phu e phu lo ve, nang nena in lo ngaihtuah buai a ngai lo. Min neitu turin phu min ti a, min nei dawn a ni mai. Mihring hi chu tute pawh hi a inphu te hi lawm innei thin. Ni e, i sawi ang chiah khan tun hnuah chuan ka thian min lo ti ve tawh reng reng suh. Kei pawn ka thian ka ti tawh ngai lo vang che. A, ka thian i ni vak lo hrim hrim Delhi ah pawh khan. Mahse khulaiah Mizo awm ho ta chu welfare ah te kan inhmang ho va, tikhan kan inhria kha ni mai a. Mahse chutiang a, i thian ka nih pawh min lo zahpui ngawih ngawih tawh nih te chuan I thianah min lo chhuah tawh mai, min lo sawi tawh duh tawh reng reng suh. Chuan U Valpuia hnenah te khan engtin nge min lo sawi vel kha? Mami chu Delhi lamah a chhuk thla leh tawh te i lo ti vel a, kan inbiak thei lo lai khan i hnena ka sawi dan lo ang deuh a hnenah khan i lo report vel a. Hmanlai Mizo thawnthu a palai dawt thei, palai phakar deuh an sawi ang vel kha i ni e, thian phakar lo inrawlh ve tawh reng reng suh. Nang pawh kha engei nih bik a, i chanchin hi ka sawi ve duh nih vaih chuan aw, i lawm bik lo khawp ang. Emily chuan, Ehe chutiang te min rawn tih le, eng chunge ka chanchin chu eng chunge i sawi anga? Sawi tur i hriat phawt chuan sawi rawh, kan khuaah han chho la, information mic atang khan han au la, Emily chu chutiang chu ni e chutiang chu ni e tiin han au rawh mi zawng zawng hriatah khan. Emily. I tawng tam mah mah. I chanchin hi ka hre lo mawi ti mi a. Midum i kawp thin zawng zawng te kha ka hai bik reng reng hleinem. Chuan hmanni a Valpuia leh Kimkimi te an thu dun lai thlalak min rawn thawn te kha ka lo thik dawn a mawi ti a tiraw. Kei lah in ka thik der si lo va. Mihring an nia thut te pawh an thu dun ve ang chu. A hma pawh hian i ngaizawng tawh a ka hre vek alawm. Mahse maw? Nangni rilru chhia ang hi kan pu ve lo, ani pawn a pu lo a, kei pawn ka pu lo. Tun hnuah chuan in buaipui loh tur buaipui khan in rilru leh ngaihtuahna ka lo seng hah tawh lo ula chu chu ni mai. Ka room ah ka nu rawn lut a, A tu chui be tun tun chu ni maw enge awmzia? a rawn ti a. Aw eng pawh ni rawh se, duh tawk phawt ang, min rawn be buai tawh suh ang che, tiin ka phone ka off zui a. Ka nu chuan tungei biak a? A, hmeichhe pakhat mawle. Ka nu chuan, Kha maw, kha maw, tun atang phatin buaina leh harsatna i tawk nghal a. In thusawi dan kal hmangah khan Valpuia chungchangah i inbia tih ka hre vek alawm. Ka sawi reng kha Bawihi, fimkhur rawh. Tunah hian thutlukna i siam dawn anih chuan siamna hun a la awm a. Ka nei lo mai ange i ti anih chuan neih lohna hun a la awm. Nau pakhat pawm thlei chhung chu a rei lo tih kha ka hrilh leng che. Lungngai reng reng suh. I naupai avang te hian i rilru lo hreawm te hi nia nge ka pawmpui vek ang che lungngai reng reng suh. Hei inah ni se kan mamawh em em. Fapa te i lo hring ngat a nih phei chuan kan tan ah hlu dawn lutuk Pathian remruat tak te pawh ni zawk mai thei sin Bawihi, Bawihduat, ngaihtuah chiang teh. Tiin ka nu chu ka khum bulah chuan ka khum a ka thutna ka bulah chuan rawn thu in ka samah te chuan min rawn chul vel a, min rawn tlawn a ni ber mai. Ka nu bul atang chuan ka tho hluai a, Nu. Duh tawk tawh teh, ka kham zo zai lutuk. Mood off nak laiin enge harsatna awm thei harsatna awm thei ringawt mai chu i buaipui a. Hringnunah hian harsatna awm thei tih zawng ngaihtuah te chuan tu hi nge hlim anga Bible pawhin mihring chu buai turin a lo piang a ti ni lo mi? Buaina te chu kan tawk ve bawk ang chu, kan hmachhawn ve bawk ang chu. Kham zo zai lutuk tu hnuah chuan Valpuia nena innei lo tur zawng hian min thlem tawh suh. Tumah hian ani ka neihna tur hi. A ni ka neihna tur hi tumah hian min dang dawn lo hi ni ringawt mai ni. Nangni hi ka nu, ka pa nen hian in lo rem lo a nih pawhin ka nei tho tho dawn. Ni e, in duh phawt chuan in sut leh thei alawm in rem thu zawng zawng pawh kha. Mahse maw, he khawvel mihring zingah hian Lalrindika ka neih theihna tur hi tumah in min do dal thei lo ang, ka ti ve ta hrep mai. Ka nu chuan, I a tawh nih ber mai hi maw a? Valpuia hmangaihna hi a ti â che a nih hi, ka fanu hi a ât tawh a nih hi, tia phun sup supin ka room aṭang chuan a chhuak a. Ni e ka nu, i fanu hi ka ât tawh. Hmangaihna avang hian ka ât tawh. Mahse he hmangaihna ka ât pui hi maw? Mawi taka par vul turin theihtawp ka chhuah dawn. Tuman he kan hmangaihna, he a nena kan inhmangaihna par vul tur hi tumah hian an dang lo vang. Nangni ngei pawh hian in dang lo vang. A hrim hrim a. Thiante ho lah ni se thingtlanga pasal neih chu ti khat in ti hlawm a, enge Aizawl ah khawpui mi mi hausa tih vel mai mai hmangaihna in hrethiam hlawm lo a nih hi, nep hlawm lutuk ringawt mai tiin ka khum chu ka siam tha mawlh mawlh a. Nilai thawh tan ni a ni a, inah keimah awm ngawr ngawr reng ai chuan tiin dawr lamah ka va awm ve mai mai teh ang tiin ka nu dawr kal tur ka zui a. Kan dawr lamah hian thawktu pahnih kan nei a, kan dawr hi a buaipuitu leh a nghaktu ka nu a ni ber na chungin kan dawrah thung hi chuan mipa thawmhnaw hlir kan zuar thung. Chutia kan dawr lamah ka lo thut ve ni tak chuan kan dawrah chuan bawngkawna ka thianpa hmeichhe pakhat hruaiin kan dawrah chuan a rawn kal hlawl mai. Ka nu nen kan lo thu dun a, ka thianpa chuan. Pasal i nei dawn tih te ka lo hria mami, engmah lah chu min hrilh ve mang si lo a. Ngawite, tumah pawh ka la hrilh lo nia a, kan ti ve mai mai dawn, in hrilh vak chi pawh ni lo. A chhuan awm loh zawngin kan innei dawn a, a thiannu chuan. Ehe chu, Lalrina chu. Damlai lu sun i chun dawn a ni maw? Tiin a thiannu chuan Rina chuan fiam a. Lalrina chuan, Nia hei damlai lu ka sun dawn a nih ber hi a rukin mipa dawi zep lutuk nih hi chu heti hi kan ni fo mai ni a ruk hian damlai lu hi kan sun leh fo thin. Tak takah a pasal tur chu inkhua mi? Valpuia, i hre lo mi? A thiannu chuan, Ehe, Valpuia, driver thin kha maw? Ehe, engtin nge i duh theih zawk a? Ngati nge a? Ka lo ti hu a. Ka bulah ka nu thu ve reng bawk si. Customer in ka nu chu rawn be buai se ka ti. Ka ti tak zet mai mahse tumah lah in a rawn be buai thei bawk si lo. Chutah chu nu chuan, Valpuia hi a fel viau a, mahse ler ru zek a nia aw, hmanah pawh sawn a thlak tawh nia. Ka thianpa Rina thiannu ve leh chhawng, U Valpuite khua mi ni ngei tur chuan ka nu hriat ngei maiah chuan a rawn ti ta thut mai. Ehe, chutiang te engmah ka lo hre reng reng hleinem, engtikin nge sawn a thlak a? Chu nu chuan, Ngawi rawh, a rei ve leh tawh ang reng. A sawn thlakna nu pawh kha Aizawl lamah hian a awm tlatin ka hria. Ui ngawi rawh saw Lalrin a sawmin hawi luap luap mai, a thil en tur enpui turin min ti aniang. Tiin a rin a thiannu chu Rina thawmhnaw enna lamah chuan a phei ta. Chu nu kal chiah mai chu ka nu chuan intithei fahranin ka ti reng kha maw? Buaina hi i hmachhawn nasa dawn ania aw. Buaina hmachhawn, buaina nasa tak, buaina nasa tak, nasa satliah pawh ni lo, buaina chhumpui zing nasa lutuk su kiang thei turin i ban tha te, i ngaihtuahna tha te kha ti chak ang che. Kan pahnih chauha kan thut dun hnu chuan ka nu chuan a ti ta piap piap mai. Chutah zet chuan kei pawh ka ngaihtuahna a kal thui ve ta vawng vawng khawp mai. Mahse engtin nge niang le? Awle khati zawng kha zanrei story kan ngaihthlak thei chu lo ni ve leh ta a. Ngaithlatuten ngaihnawm in lo tih leh ngei ka beisei a. Inzavai chungah min lo ngaihthlak saktute thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi a naktuk lamah next chapter hma deuh hlekah rawn dah ka lo tum tawh dawn nia aw. Inzavaiin hun hman nuam vek ule.